Vawiin chu hei bazar ka rawn siam dawn a, hei ih bleeding heart te ka nei a, ka zuar pah ang a, tichuan ih iskut iskut hi ka vit nung a, aw ka eng nge ka phum a iskut hi, chumi chu ka report ang a, hortifair huna ka zawrh tur a ni a, tin hei vawiin ni ah hianin lei. Leiah polypod ah ka phum ang a, fair hunah hei thil chi hrang hrang hi min zawt thin a, chumi ni vang chuan thil vang ve deuh mi tih vak loh i scoot hi ka rawn report ang a, horti fair hi ni 19 atangin ni 21 thleng fair kan nei dawn a, June thla ah 2024 June thla atangin June thla ah fair kan neih dawn avangin hemi fair huna kan zawrh tur hi I scoot kha ka rawn report ang a, fair hunah chuan a lo sang tawng a ti hian a lo awm sang tawng a tha dawn lutuk a ni. Tin, i scoot thatna te tian kan report mawlh mawlh pahin ka rawn sawi ang a, vawiinniah chuanin bazar runpui ka thil neih ho ka rawn saw dawn a, heng ho blue dale engtik lai pawh par kumtluang par ang mai a, par reng mai blue dale ho te ka rawn zuar ang a, tin, Ih, fidil so hi fidil si kut phah aia hlai ang chi ho maw? A te hei zanga man chi neuh neuh hi vawiin chu ka rawn sel dawn a, min lo en theuh dawn nia, tin min lo en thin tu te ka subscriber te leh min lo view thin tu te min comment tu te ih vawiin ni ah hianin chibai ka rawn buk leh chauh a, tichuan hei video ka rawn siam chumi pah chuan Eng eng emaw i school thatna te leh Pathian thu tlem te i tling lo tak chungin kan rawn sawi tel zel dawn nia, mi lo en vek dawn nia aw. Tichuan i school kan report tan anga i school hi eh hemi hi ka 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 phunna rei tawh a ni. A awmzia chu ka i school ta hi a tirin. Ti hian a awm lo ta a, ti hian a awm lo ta a, marawh chu hei heti lam zawng a chang a keh tiar i scoot chang tha pangai kha heti zawng hian leiah hian ka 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 thun ka phum ta a, tichuan ka up ta a ni, ka upa kha a rawn to ta a, zung an rawn kaih a ti hian, ti hian zung an rawn kaih a, hei tah hian a rawn to a rawn sang tial te, i scoot phun dan hi i hre lo tam tak kan awm maithei i scoot hi. Ling, balin anga lin tur a ni. Hei heti zawng hian hei hi a hnun ni mahse a hnun lam atangin ih lin loh tur a nia. Heti zawng hian a chhip lamah a chhip lam atanga lin tur a nia ti zawng hian maw. A then chuan ti zawng te hian an tia, a then chuan a awlsam nan an tia burah tui an dah a, tui zu si chiah lovin ih hmawlh zum te khan tian an thil a, glass no ah te khian an chiah ta. Hemi a zung rawn thlakna tur khan tui an zu zawng ve a zung khan tichuanin an lo phun tura kha ih umah te ih no ah te glass ah te tikhanin an lo zung an lo kaih tir hmasa thin a ni. Chutiang chuan zung kaih tir hmasak hianin a him ka ti a, ih zung kaih tir lo a va lin rikngawt hi chu a tam zawkah chuan Ih, enge anmahni eitu rannung hrang hrang hian an lo bei ve thin a, za a 20 te hi an lo ei zo thin a, chuvang chuan ih sangha bawmah emaw, bura emaw, polypod ah emaw, pot ah emaw lo lin lawk kha a tha ka ti a, chuvang chuanin iskut tha tak a nei tur chuan iskut hmun nei ih iskut a hlawhtling sihphir ho te pawh Mizoramah chuan iskut ah hian an hlawhtling em em mai a. Anni ho chuan in hmang chang tam tak an hriang a, anni ho lo pawh Eastwood kawmthlangah ka phun ve duh e ti ho tan khan i hetiang anga pawta lo tih lawk kha a him a ni tih te kha ka sawi hmasa duh a, kan report ange aw ti hian hei in hria anga ti hian hemi a vaia a pum pum a tia kan phum vek chuan hei hi a tawih chhe vek dawn a ni, chuvang chuan hemi hemi a hmawr te. Chauh kha maw a chhip te chauh kha kan phum dawn a ni. Marawh chu tunah chuan zung a kaih tawh avangin a vai deuh thawhin phum dawn ta ni maw ti hian. Tichuan iskut thatna te kan sawi ang a, iskut hi ih a tui mai thil tui satliah a ni lova, a tui mai piah lamah mihring tan ih antioxidant maw mihring tana kan taksa mamawh hrang hrang. Ih hei nutrients nutrients ten tia then chuanin khami siam chhuak tu a nih vangin ih hei hianin ih protein te calcium te thleng khan a lo pai tel kha a lo ni a. Tichuanin Mexico te Latin America te ho te khian tun hma chuan an lo uar em em an lo ching thin a, marawh chu tunah chuan khawvel pum huapin kan lo hmelhriat ta a, a bik takin Mizorama sihphir hmun dai hmun vawt a awm sihphir te dur tlang lampang te phei chuanin eizawn nan kut hnathawktu englo channel ina a rawn kawm thin LPS kut hnathawktu huangah khan an rawn kawm thin a, a then phei chuan e-scoot atangin concrete building te an lo din tawh a, e-scoot hi Mizoramah chuan a market tun hma chuan a chhe em em a. Ih a then chuanin a market an hahpui ngaihtuahin a market a chhe em mai an ti a, an pam tul a, amaherawhchu a tam zawk chuanin i school khi an la ching a ni tih te kha ka sawi duh a, tichuan a thatna te kha kan sawi tawh ang deuh khan ih kal tha lo te tan pawh hian a lo tha a, tin tunlaiah ih nu leh pa te nula tlangval Thau kan kan thau nasa tawh em em mai a chhan chu mihring hi kan awm awl a, i nula te pawh tlangval te pawh nu leh pa ih mi an changkang tawh a, in diet dul kiang leng lawng te thau lutuk te hrehawm an tih vangin an in diet a, a then taima zual chuanin exercise te zing leh tlaiah te an la thin a, exercise la la hman lo maw peih lo tih tawngkam hi chu mawi lo a. Exercise la remchang lo tan pawha indaihna tha tak mai a nia i scooty hrisel si chauhah pawh a rin thei a ni. Vawikhat sangkha zakua sawmkua pathum kum khanin ih Thakthing tlanga mi hming ka hre ta aw Thakthinga damdawi zuar te an Thakthing in ka hria khawi hmun ang nge ka chiang ta lo thil ka sawi dawn hian ka buai nuai zel chu mite chu an monu hmeltha deuh mai hianin buh hi a hua a ni maw buh Kei Mizo ina kan ei ber kan rin rawl ber kan chaw kha allergy nei ta ni allergy ka video hmasa pawh ka sawi thin kha allergy buh allergy a nei vang khanin rice allergy nei vang khanin ih iskut te thlai hnah thlai rah hrang hrang te a hun eh eng nge a a thar hun a zirin chaw ah hian a ring thin a chu nu chu hmeltha deuh tir ter te hi nia. Rice hi ei miah lo mahse heng thlai rah thlai hnah hrang hrang te iskut te bean te a ei thin avangin a vun te a lo mawiin a taksa a no nalh em em mai a tih ka rilru in chutia ang chu rin ve ring ve thei ila vun vun nalh hi hmeichhia chuan kan kher a vun hi a nalh duhawm mang e aw tihna rilru te kha ka lo pu a. Chuanin ih hei iskut hi diet nan chuanin thil tangkai ber a ni a, ih diet satliah ni lovin ih ka sawi leh sawi hnu amah iskut hianin thur si lo hianin vitamin C te mineral maw tui mihring tana taksa tana hrisel tak mai a lo pai a. Ih antioxidant kan tih hian taksa hrang eh taksa a timur hrang hrang ih tichhe theitu lakah khanin a venga timur ama awmdan pangngai tur angin a siam thei a he e-scoot hian. Chuvang chuan e-scoot hi tin ih a hrisel em em mai a, cancer lakah te ih a veng a ni a ti ni mithiamte sawi dan chuan. Chuvang chuan e-scoot hi kei ka ngaisang em em mai a. Tunlai takah phei chuanin e-scoot man a to em em mai a, ih tlema no tha deuh lawh thar thar lam deuh chu kg ah za thap thap ten kan lei ni keni e-scoot hi kan uar a, e-scoot hi ih siam dan chi hrang hrang te a awm a, umm paih tur a awm lo ni e-scoot hi a hnah chang te hi umm vawk chaw atan a tha em em mai a, tin ih a zik hi. Chawhmeh kan chawhmeh kanah hei hei eng nge ih chawhmeh kanah te vawksa thlakah te a tui bawk sia tin a mu hi a tui em em mai a iskut ngah deuh chuanin a a tak vawk chuan hman ih hnu a a mu a kha an zuar leh a a mu hlang hi a tui em em bawk a tin a mu hlang piah lamah Ih iskut a bul bul hi bul bal hi lo nei a ni. Iskut bul hi tui em em mai a, alu lam maw bahra lam chi khat ang deuh hian a awm a, iskut bul hi tui em em leh bawk ta a ni. Chuvang chuanin Mizoram hi i iskut hian a lo ngeih em em mai chhan chu Pu Rokung hla thu in kan zo tlang ram nuam a tih ang deuhin i Mizoramah hi chuanin engkim mai hi kan thar tha in tin kan in i pangpar pawh hi ni tho. Mizoram ina kan pangpar thar chhuah hi chu a a mawi em em mai a, i a thar lam maw sap tawngin a fresh kan tih ang hian i kan pangpar te pawh hi awm a ni. Fresh cut kan tih tlangpui phai atangin i engtinge ka tih ang i i i cooler ang chi ah te an rawn dah a tichuan an rawn phur a, mawi hnai deuh ten rawn phur thin mahse keimahni Mizoram ina kan thar chhuah hi a tluk thei lo a ni. Chuvang chuan engkim mai hi Mizoram leilung hi Israel Ephraim intipawlina i Israel thlah kan ni e an tih pawh hi kei ka awi ta ka tia chang hi chuanin chuvang chuan kan Mizoramah hian thil hi tha lo hi a awm lo a tha fel vek mai a amarawh chu kan hun hma erawh chu a chhengchhe deuh a thenkhat Kan in leh lo awm hmunin a zir lo vangin tam tak kan nei thei lo va, amarawh chu tam tak nei thei lo mai la, kan neih chhun te te kha tha taka kan enkawl a, kan tih thianghlim chuan engkim mai hi a lo. Chuan iskut hi a thatna kha ka la sawi zo lo va, amah iskut hi a hlangin a kan thei a, a no te te chu ih hel zai maw iskut no te te awm hun lai hian Ih thingpui dawr te leh momo te maw siam thin te alu papawr zuar thin tan phei chuan kei hi tih loh ram hi ka neih loh vangin alu papawr te pi ka lo zuar thin a maw momo te pawh restaurant kan lo nei vangin purun man hi a lo to em em thin a Mizoram in kan in to delh loh vangin purun a lo to viau chang hi chuan iskut te hi kan zai tel thin a, chutiang chuanin Setani ah hian kan siam thin a ni tih te kha ka sawi tel duh a, chuvang chuan iskut hi phun tur duh tan Hortifair ah ih 2024 June ni 19 atangin Hortifair ah kan pho dawn a iskut te pawh hi amaherawhchu chu a chi tur hi ka hmuh tam lo vangin a chi tur ka nei tam dawn lo va, a duh hmasa sa chu a hemi ka channel kal tlang te pawhin in lo hauh lawk anga a nih loh pawn horti felah fair-ah te in lo kal anga i school chi kha in lo zawng dawn nia ih khawnge Pi Mawitei kha in lo ti anga ka school tak hi chuanin. Iskut hi kan ka rawn report duhna chhan chu pakhatah chuan keimah hian ka ngainat em em vang leh tin kei hi thil hi zir peih tak mai hi ka nia ka hun awlah hian eng eng emaw thatna te hun hnathawh hi ka tui em em mai a chumi avang chuanin ih iskut hi tin keimah hian ka ngaina a engtin pawh siam ila tui ka ti ni chhum han tawp pawn a tui a. Bai thak, bai uih maw? Hei Mizo hi chuan sa um te, ngha um te, nghathu te kan ngaina em em. Bai thak, bai uih ten tui ka ti a, tin artui nena han kan te maw sin te te sei sai hianin sei sam hianin ka zai a, tichuanin ka kang ka chawp rawk rawk a, artui ka vaw keh a, ih chutiang chuan artui nen te ka kang a, tin a lo chang deuh phei chu ih. Kan chhum hmina thingpui hmehah te pawh a tui em em mai a ni. Chuvang chuan iskut hi ka rawn tih deuh kher na chhan chu is ka lei hian a daih lo ni hi tah hianin ka tla leh hi iskut ka rawn tih deuh tih na chhan kher kher chu inchungah te pawh sangha bawmah maw tomato bawmah pawh a zamna siamin a tih rah thei a nih chu maw chuvang chuanin Iskut te mahni in to delh a, eng emaw mamawh chang, tunlai phei chu nu ho hian ei siam hi kan uar a, iskut momo han siam zawk na nan te hianin mahni in bulah hianin awm sengin duhthusam a nia marawh chu i hmun hma te kan neih that tawk lo vang hian a buaithlak thin em em a chutih rual chuan iskut hi Thei hram chuan mahni hian in to deuh vek ila, i scoot lo pawh thlai hrim hrim hi Mizo kan nih chuanin a theih hram chuan hemi. Ka channel lo en duh thin hi chu mi taima tak tak te in nih ka ring a, chuvang chuanin i engkim mai hi a into deuh thei ni. I ka video ka rawn upload tawh ang deuhin tomato te, dhania te, broccoli te, fanghma rah te, an thur te thlengin i hmarcha pui te maw mahniin kan into deuh thei a, chuvang chuan intawlh into deuh thei vek tur pawn Theih tawkin kan kan la dawn nia tih te kha ka sawi duh a, taima kut hi chu a hmui duh a, kan taimak na nak nak chuan kan thawh reng na nak nak chuan engkim mai hi kan into ve dawn a ni tih kha ka sawi tel duh a, tichuanin iskut hi tha takin kan lo ching ang a, hei kei pawh ti hian kawt ah ka rah tir leh mai dawn a ni, hmun tlat khian kan kal ang aw. Kan report zo va, bazar kan rawn siam ang aw. Le hei iskut chu kan report zo ta a, nichin khan ka sawi tel lo va, iskut thatna pakhat pawimawh em em hi Raipuar tan hian iskut hi a tha bik em em mai a chhan chu ih rai rai lai hian iskut ei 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 that hi a pawimawh em em a ni. Tichuan tui hi ti hian kan han report zo va, tui hi hneh deuhin kan pe ang daihlimah. Kan dah anga heng ho hi chu hmun hnawng a duh kan tih kha maw tichuanin tui kan pe hnawng anga tihian tuna kan report lai lo vuai sil sul ho te kha rawn tha leh em em anga a man erawh chu he iskut man hi nakinah fair a lo nih hunah hetihian nun that deuh hunah a man kan la sawi dawn nia min la rawn zawt dawn nia aw. Aw hei vawiin chu iskut kan phun chhuak zo tawh bawk a pangpar ka rawn zuar dawn ni ka channel kal tlangin maw ih vawiin niah hianin ih group hrang hrangah te kan post thin a a tiat te leh a man zat te han sawi thin mah ila pangpar reng reng hi thlalak ah hian a then chu ih pot te reuh te tih a lang lian em em mai a. Chuan pot lian hi a lang te leh si a, chuvang chuan hriat thiam a har a, hemi ka channel kal tlang hian vawiin chu bazar ka rawn siam ve dawn, hei hi bleeding heart a nia, a mawi em em mai a, mama lang fiah tha em han en teh hei hi a mawi em em mai a, hei hi cheng sang khat man a ni maw hei hi chuanin hei hi hei hi a te a maw zathum man a nia thung a. Hei ti hian a inlen hleih ta a ni. Maw za hei zathum man a nia, hei sangkhat man a nia. Tichuan hei hi nichina zathum man ai khan tlemin a par a tlem a marawh chu ih a kung chu lian thung zawk a ni mahse hei cheng zathum tho in a ni a. Tichuan hei hi polypod ah ka la dah a, hei hi cheng zasarih a ni thung a ni. A par a mawi em em mai a, tin bleeding heart hi kan sawi fiah duh chu ih a zam chi ni ta ni, a vine kan tih ang chi kha ni ta a, chuvang chuan ih eng nge gate chei mawi nan te pawh a thei a ni, tin kum tluanin a par a ni hei hi ih season a nei lo, hun bik a nei lo a ni, chuvang chuan bleeding heart hi hei hi a var leh a sen inpawlh a ni a, chuan a red bleeding heart red a awm leh ta a ni, kum tluan maiin a par a he. Pangpar te hi a mawi ka ti lutuk a, chuvang chuan vawiin ah hian midang pawh hian mawi in tih ka ring a, hei zasarih man aw. Tichuanin hei hi zanga a ni thung a ni. Hemi zasarih man ai hian a kung chu a lian zawk a mahse hei a la par tam lo va, chuvang chuan hei a rawn peng dawn branch te pawh rawn nei hei hi cheng zanga in a thei ta a ni. A len leh tet a ni lo. A par ngei, a par mawi lai ngei hi chu man a man deuh ngei ngei ta a, tichuanin hei hi a awm leh ta a, hei hi zaruk man a ni thung a ni. A mawi lutuk nakinah description ah khan phone number ka dah kha, zanga man kha emaw, zathum man emaw, a sangkhat man kha ka duh, zasarih man kha ka duh te pawhin lo ti ang a, ih min lo hrilh ang a. Tichuan bleeding heart tho hemi hi lianpui ni ta ni hei a pawt vawi chawi tham lawih a nih chu maw hei hi sangkhat leh zahnih ni thung ta ni ih a vit pung mi tan phei chuan hetah hian a tawi a helaiah hianin maw hei helaiah hian vih tur tam tak a awm a pakhat pahnih pathum pali panga paruk lai vih tur a awm a ni tin geranium kan sawi ang deuh khan. Hetah hian a changah hian kan cut anga maw? A zung a kaih hma em em mai ni. Kar hnih kar hnih an tlin hi chuanin zung an kaih. Hi tiang ang vih phun nan thil note vih phun nan reng reng chuanin balu hlangah hian vit zel ila tha a, chu chu ka rawn sawi tel leh duh a. Tichuanin vawiinniah hianin Blue Dale, hei Blue Dale a nia, buk lutuk mai a ni a, hei hi pot tereuh te kan dah vang a nia, hei tihian pot lianah phei chuan dah ila a lang fiah ang tihian a mawi khawp mai tihian maw pot lian pot var nalh deuh a han ruak ila hei hi mawi em em mai, hei cheng zanga man a ni chu aw Blue Dale hi, hei hi pahnih ka la nei a. Hei pawh hi blue dale tho a ni maw? Hetiang ang pot lian sa ah hian tihian kan pot anga to tak a ni leh dawn a ni pot a pot a len chuan hei a pot man te a lo to a chuvang chuan lei nen maw tikhan pot a kan dah chuan cheng sang khat vel a man daih dawn a chuvang chuan hetia ah ih han pot tha pangai lo maw thar maw vela awm laiin cheng zanga lei a nuam a tin hemi hi engtin nge kan tih pun thei ang kan tih chuan A nichin ka sawi ang deuh khan a zik ti hian kan sik leh ang maw hei ti hian ti hian kan sik ang a ti hian kan paih ang a tah hian balu maw kuhva sarang emaw eh dispo cup ah emaw dawi cup ah emaw te han balu kan tang thei kan vit phun thei a ni hei pawh hi maw kha kha blue te tichuan vawinia hianin Fidil hi tam tak ka nei ni a lo lian tawh a maw ka rawn tuar dawn a ni. Ka fidil si hei in hmuh angin lian tawh lutuk a ni hei kut phah aia hlai chi kan tih hei naute ni chung pawn umm fidil si a naute tam deuh ka nei a tunah hianin kan zuar leh tan mai anga hei aw hei. Hnah khat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua a awm ta a, hei phei chu cheng zanga chauh ni aw hei hi. Chuan a then te pawh hi hei a hnah a hlai tawh lutuk maw hei hlai lutuk chi kha nia pahnih, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua hei a zik nen a then chu sawm hei fiddles in thlan reng reng chuan piah ang a chang zing hi. Tiang anga chang zing hi inthlang dawn nia ka tih kha aw, ngawi lutuk hei hi ka la hru fai lo hei kut phah aiin a hlai aw hei hi cheng zanga man vek a nih chu aw hei hi tam deuh ka nei a tichuan heng te pawh hi ni a pahnih pali paruk pariat pariat te pakua hnah riat te hnah kua te ni tlangpui a heng ho hi cheng zanga theuh a a lei hmasa sa a ni mai aw tichuan uh. Hei hi Barley Max a ni aw, hei Barley Max hi sangkhat man a ni aw, tha lutuk hei a pawt tha sa vek a nia, Barley Max hi sangkhat man a ni a, tichuanin ih hei hi fan aw fan picnic spot vel kam vela pic chei vel nan te leh. Hotel te, restaurant te, damdawi in dawr hmun hrang hrangah in bul vel cheina a nih chu hei hi fan hi mawi em em mai tin cut flower nei ho tan pawh ih pangpar han chei mawi nan hian a tha em em mai hei a a chawt tha em em mai ni hei maw tichuan tilaiah hian Hei hi Philodendron a nih hi aw hei hi a lian tha khawp mai bul eng emaw zat a nei a bul eng zat nge bul sawm chuang a awm ang hei hi sangkhat zanga man a ni aw hei hi a pawp tha sa vek a nih hi aw hei hi mawi lutuk a ni tichuanin Hei hi White Princess a ni maw? White Princess, Pink Princess ang deuh a ni a, hei a mawi em em a, hnah hi rang tha a rawn a chawr no apiang a rawn rang a, hei hi cheng sangkhat zanga a ni a, tichuan hei hi ih Aglaonema Aglaonema ho family a ni a, a rang. A nia, a mawi em em mai foreign a nih hi aw hei hi, hei hi cheng zanga man en thung a ni aw. Tichuanin vawiin ni hi May ni 25 a mi. May ni 20 hnih thum aw vawiin May ni 24 a ni a, 2024 May ni 24 a ni a, vawiin nia ka channel lo thlir thin tu ka video lo thlir thin tu te min lo subscribe tu te zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a, nitina video kan lo upload theih loh pawhin ni hnih dan ah emaw ni thum dan ah emaw ih a rem chang chang te leh ka pangpar neih ang ang ka sawi ang deuh khan ka tawn hriat maw ih ka tawn hriat ang ang keimahina ka lo chin thin ang chi te ho te ka rawn upload thin anga ka video ka rawn siam thin anga min lo thlir sak thin anga tin ih nimin lamah te pawh nu ho thenkhat te ih Bethlehem lam ami te leh Tlang nuam lama kan thian tha ten ka video te min lo thlir sak a, min lo lawmpui em em mai a, khang ho chungah te pawh khan lawmthu ka sawi a, tin ih hemi ka thil man zat maw a man zat ih lo chiang chiah lo tan pawh khanin phone number description ah ka dah ka tih kha tin ih Pi Zohmingi Pachuau tih khan comment na ah khan i rawn ziak a. I ka video i lo thlir thin a ka channel te i hming te i sawi lo a i veng te i awmna ka en tui tur angin ka en tui lo te i rawn ti a ka lawm hle mai a ka hming chu zo nun mawi a ni a Mawitei tiin min ko thin a tin pangpar hi ka nei ve nial a keimah hian ka vit phung a a then chu tian ka hralh ve reng a a thar hmasa sa ti tawp mai ang aw thlai thar ang deuhin a hralh tlak hmasa sa te ka hralh a tin A tlawm deuh duh tan zung an kaih chuan a zung kaih hlim dek dek te pawh hi ka hralh ve zel thin a ni. Pi Mawite tiin min ko thin a, ka phone number te pawh kha description a ka dah bakah khan kan sawi anga inchhinchhiah duh takin 9612838007 maw 931 9612838007 aw Mawitei. Ka nia, Pi Mawite tiin min ko mai dawn nia aw. Vawiin niah hian heng ka rawn tih chhuah tak te hi kan duh tawk anga, ih ni dangah kan rawn lang leh dawn nia i zavaiin mang tha vek ule.